Pathian thu thianghlim hi lo ngaithla ang u. Zawna lehkhathawn pakhatna bung khat chang kua. Kan sualte thupha kan chawi chuan kan sualte ngaidam tur leh kan fel lohna zawng zawng tleng fai turin amah chu a rinawmin a fel a ni. Tin chang dang he tilaiin lo chhiar leh ila. Mathaia bungruk chang 14a. Mi an bawhchhiat te in ngaihdam chuan in Pa vana mi in a ngaidam ve ang che u. Nimahsela, mite in ngaihdam si loh chuan in Pa in in bawhchhiatna te a ngaidam bik lo vang. Pathian in thu kan chhiar te kan za tan malsawm rawh se. Amen. Awle vawikhat chu chawlhni ah hian naupang te zirlai an lo zirtir a, tah chuan an zirtirtu pa khanin Ngaihdamna chungchang kha a zirtir a, tichuan zawhna zawt ta thil zirtir atang khan ngaihdamna chang tur hian eng nge ni pawimawh kha a tia rinna an tih te emaw Pathian hnena sual te puan tih emaw an chhan kha a beisei deuh a, tichuan kil khata naupang te chu a rawn ding chhuak a, ban a phar a, sual hmasak phawt a tia dawt chu ni miah lo a, kan sual te emaw ngaihdamna chang tur chuan A sual hmasak phawt chu ngai ngaihdamna chang tur chuan mi sual lo kha chu ngaihdam mamawh an ni lem lo ta. Amaherawhchu mihring zawng zawng te khawvelah hian ngaihdam mamawh vek kan ni. Awle, he khawvelah hian ngaihdamna tih hi tawngkam lar tak a ni a. Bible-ah pawh hianin vawi 120 chuang zet mai ngaihdamna tih hi a inziak a. A then chuan vawi 127 te an ti amaherawhchu lehlin dana zirin forgiven, forgivet, forgiveness tih te uar hran hran kha a awm a, ngaihdamna tih khami lam hawi hrim hrim kha vawi 20 chuang a awm a. Bible-a word lang zing per pawl te zinga mi chu a ni ve awm e. Awle, ngaihdamna lar em em mai ni kan tih tawh kha. Amaherawhchu Ngaihdamna kan han tih hian Mizote kan tawngkam lar ve tak pakhat chu cheng chuti zat min pel a, ka ngaidam ang che tih hi ni thin a. Awle, thu delh kilh awm a nih tawh chuanin Pathianin a mite min ngaihdam dan nen hian a inang ta hauh lo mai ni. Awle, vawikhat chu lal pakhat strict deuh mai hi a awm a, chu lal chuan a ram chhunga hel hote kha tih chi mi a tum a, tichuanin he rama hel ho zawng zawng te pakhat mah nungdamin an chhuak lo vang, ka that vek dawn a ni a ti a. Mahse, khang hel ho te kha lal hnenah chuan an rawn in surrender ta, an rawn inpe ta a, an vai chuan a ngaidam ta vek mai a, a khawn bawl upa pakhat chuanin a ngaihdan kha ni ta chiah lo deuh, ka pu, hei heng Hel ho te hi ka ti hlum vek ang i ti ni law mi? Ngati nge i ngaihdam leh si a, ngati nge an thih leh si lo, ngati i thah leh si lo a ti a. Chu lal chuan an hawi vang vang a, kei chu khulai mite zingah khuan hel pakhat mah ka hmu lo. Hel pakhat mah an awm tawh lo, khung ho zawng zawng chu, khung ho zawng zawng khu an helna kalsan a, lal tana rinawm tura rawn inpe ta te an nih khu a ti e an ti a ni. Awle. Kan sualte ngaihdam tur hian kan Pathian hi a rinawmin a fel tawk a. Pathianin kan sualte a ngaihdam hian kan nunhlui sualte a chhui ve tawh lo a. Kan nunhluia kan tih tawhte a ngaihsak tawh lo. Ani chuan min ngaihdam khan ngaihdamna famkimin min ngaidam a, engmah a ngaihtuah let tawh lo a, a chhui zui tawh lo a. Hel pakhat mah hi kan nunah a hmu tawh lo a ni. Nimahsela, he khawvela mihringte erawh chuan kan inngaidam kan han tih hian An ti alawm. Pa pakhat chuan a nupui uire hi ngaidam a, mahse, a a lungawi loh chang apiang hian a sawi chhuak an tia. A nupui chuan i ngaihdam ni hi nuam nek lo e a tia a kalsan leh ta e an tia. Ka ngaidam ve che ti sia, kan ngaihdam tawhna, ngaidamtu kan nihna advantage ah a la a. A an sual tawhna te kan sawi chhuah chen mai hi ngaihdamna famkim ah chuan a rem tawh lo a, ngaihdamna dik takah chuan mi kan ngaidam a nih chuan, An nunhlui sual teh leh an tih tawh thin sual te kan theihnghilh sak vek tur a ni. Kachinah khan Mathaia kan chhiarah khan, Mathai ziakah khan an bawhchhiatna te in ngaihdam chuan in pa vana min a ngaidam ve ang che u a ti. Kan Pathian hian min ngaihdam hi a inring em em a, chutih rual chuan thil pakhat phut min nei ve a ni. Chu chu midangte kan chunga thil tisualtute, kan laka rilru dik lo putute hi kan ngaihdam ve hi a phut a ni. Mihring rilru atang chuan a har a ni tiraw? Amaherawh chu ngaihdamna hian thil tih theihna a awm a ni. Awle, i nunah khan eng emawni inphum thuk tak, rilru nawm lohna te, hrehawmna te i nei a, tute emaw ina an tawngkhum tawh dan te maw, an tawngkhum dan che, A nih loh pawn i chunga an thil tih tawh te kha i inngaihtuah a, i lung a awi chiah lo thin i ti rawh. Mahse maw, ngaidam hmiah rawh. Theihnghilh vek la, ngaidam hmiah rawh. I ngaihdam ngamnaah khan thil tih theihna i nei anga, chu thil tih theihna chuan a ken tel chu maw, nunhlimna, lungmuanna, muttuina, rilru nawmna a keng tel a ni. Nimahsela huatna thinlung kan nei a, midangte kan ngaihdam thei lo a, midangte chunga rilru dik lo kan put a, sawpa saw hmana min tih dan kha, a hmana ka chunga a rilru put dan kha tih rilru kan pu reng a nih chuan kha tan inah khan kan la tang reng tihna a ni a. Kha sual khan min phuar a, tan inchhungah min dah tihna a ni. Kha tan inchhung atanga i thil thlir kha chu maw a dik thei tawh lo, a a fiah lo ruai mai a, huatna thinlung i nei a, lungawi lohna thinlung i nei a, i thin a rim a, i ngaihtuah a, i lungawi lo tawlh tawlh mai thin i, mahse kha tan in atang khan i chhuak thei asin. Ngaidam hmiah rawh. Ngaihdamna chuan enge tel ta? Theihnghilh sak. Aw, theihnghilh sak kha ngaihdamna chuan a keng tel tlat a ni. Ka ngaidam ti ve se a, ka ngaidam alawm mahse a, kha thil kha chu ka theihnghilh tawh lo ang tih lam kha a ni lo. Ngaihdamna chuan theihnghilh sak hmak hi keng tel a ni. Chuvang chuan vawiinah hian tukinah hian motivated life family zawng zawng te aw motivated ni tawh Pathian ina a cho phur tawh a motivate tawh chhungkua kan nih kha hre reng ila. Keini chuan mite huatna thinlung kan pai reng thiang lo a, miten kan nuna an tihsual tawh te hi kan rilru chhungrilah kan dah thiang tawh lo a, kan paih chhuak anga Lalpan min ngaihdam ang bawkin kan mihringpui te hi kan ngaidam ve tur a ni. Vawiin atang hian han ngaihtuah let la, han chhui let la, nangmah lo ti duhdah tawh thin tu te, nangmah lo lo hmusit tawh thin tu te, tawngkam mawi lo a i laka Lo tawng tawh thin te, i chanvo ngei ngei tur laksak tawh tu che, lo hmusit tawh tu che khang zawng zawng kha han ngaihtuah let la. Heng mite hi ka ngaidam e ti la, Pathian hnenah tawngtai la Lalpa heng mite ngaihdam ka duh, ngaihdan ngaihdam dan ka thiam lo, mahse ka ngaidam a ni, Lalpa min pui la, Ngaihdamna famkima ka ngaihdam theih nan min tanpui ta che tiin Pathian ah dil a, Lalpan a tanpui che anga chu ngaihdamna thinlung i nei tang chuan Pathianin a ngaidam che, thinlung leh tih tak zet a ngaidam che tih kha i thinlungah nangmah pawn i feel thei anga Lalpa ngaihdamna tak tak chu i chang thei dawn a ni. A ni lova, kha huatna thinlung i thinlunga i pai reng chuan kha huatna thinlung khan Gehenna ah a la hruai lut dawn che a, hremhmunah a la hnuk liam nge nge dawn che a ni. Kan Pathian hian a huat ber chu. Midangte ngaidam thei lo mi hi ni. Thufing chuan engtin nge tih? Midangte ngaidam thei lo mi chuan a la zawh ve ngei ngei tur leihlawn a lo zawh chim lawk a ni ti. Pathian ngaihdamna kan mamawh a, tin kan mihringpuite ngaihdamna pawh kan mamawh a. Chutiang bawk chuan keini pawhin midangte kan ngaihdam ve hi ngai ni. Awle. Midangte ngaidam a, ngaithiam a, an tihsual te theihnghilh sak vek turin Lalpan mal min sawm vek rawh se tih hi vawiin ka tawngtaina chu nia, mahse ka sawi tawp hma ka sawi leh duhna chu hei hi ni. Midangte i rel chhiat fo thin te, an dik lohna i sawi fo thin kha i ngaihdam loh vang alawm. Ngaidam hmiah rawh, khang ang nun hlui sual zawng zawng kha kalsan la, Lalpan a ngaihdam ang bawk chein midangte ngaidam ve ang che. Lalpan mal min sawm vek rawh se. Amen.